Mi pakhat hi mi inah lut ruhin safe pakhat a lo hawng a, a chhunga thil awmte a lak hnu chuan tukverh atangin a chhuak thla. Chu pa hming chu Papillon a ni. Party na hmunah lutin pa pakhat hian a lo ti ding a, chu pa chuan a ba lo dilin a hote kut a lo thlak tir. Papillon-a'n lunghlu thenkhat te chu a pek hnu chuan hlim takin an party leh a. Zu te inin nula lam an thlir ho a ni. Inchhunga nula lam zinga pakhat chu pawnah Papillon nen an lo inhmu a. Thinalh tak pein a lo chhai. Nula chuan Papillon-a thil pek chu lawm takin a lo pawm a. Chu nula hming chu Nanette a ni. Chumi hnu chuan Papillon leh Nanette te chu Paris khawpuiah hlim takin an leng dun vel a. Hotel-ah riak dunin a tukah chuan Papillon-a'n pawisa tam zawk ka neih hunah nupuiah ka nei ang che a lo ti a. Chutih lai chuan an thlenna hotel kawngkhar chu an rawn kik a, Papillon-a'n a va hawn nak chuan police te lo niin nizanah mi tha vangin man i ni an rawn ti ta mai. Police te chuan an hruai nghal a, an hruai chhuah lai chuan tumah a that lo va ni tih leh hotel a an riah thu a lo sawi a. Nenet chuan a lo sawipui ve bawk. Police te chuan a thil sawi ngai pawimawh lovin an hruai lui a ni. Hemi hnu hian Nenetin Papillon chu an hrenna hmunah a va tlawh a. Papillon chuan dam chhunga tang tura an tih thu a lo hrilh. Nenet a lung chhe hle. Papillon chuan ka tlan chhuak anga min phiar rutute lakah phuba ka la rawn la ang tiin a lo hrilh bawk a. An inhmuh theih hun tawpin Nenet chu an rawn hruai sawn. Papillon chu a bul lawka an lo khung ve Julot nen chuan an inhmelhriat a. I tlan chhuah dawn chuan ka tel ve duh a nia tiin a lo hrilh. Hemi hnu hian Papillon te chu kawr ha lova hruaikhawmin mi tang an ni tih chhinchhiahna an lo put tir hlawm a. Register ah an hming an lo chhu lut vek bawk. Chumi hnu chuan an tanna tur thliar kar panin an kal a, lawngin a lo hmuak a ni. Lawng chhung an va thleng a, Papillon leh Julot chuan an tlan chhuah dan tur an sawi tan nghal der mai. Kan ruahmanna hi ti hlawhtling turin pawisa kan mamawh dawn a ni, tiin Papillon chuan a lo sawi a. A tukah chuan thian thar hausa tak Louis a chhar a, tlan chhuah an tum tih chu a hrilh nghal a. Louis chuan sum leh pain a theih ang tawka tanpui a inhuam thu a lo hrilh. An tanna hmun tur chu an thleng ta. Guard ho chuan uluk taka lo vengin an lo inline tir a. Tanin an pan lai chuan Papillon-a thianpa Julot-a'n a ke a lo tin a. Julot chu an zawn sawn nghal a ni. Mi tang thar tur za chuang te chu hmun khatah an lo hruai khawm a. Warden chuan tanin kalphung te chu lo hrilhin tlanchhuah tum an awm a nih chuan kahhlum nghal theih an ni tih a lo sawi. Chumi hnu chuan mi tangte chu tan in pindanah kal khawmin an bungrua te chu an dah fel a. A tukah chuan silai puak ri chu an hria. Guard ho an han zawh chuan Papillon-a thianpa Julot kha tlan chhuah a lo tum chu niin. Chumi hnu chuan mi tangte chu hna an thawh tir a, ei tur an pe tha bawk si lo, sal ang chiahin an chhawr a ni. Hahchawlh pah chuan Louis leh Papillon chu an lo titi a, an bula mi tang an han en chuan a lo thi reng tawh chu niin. Guard te hrilh an tum chuan an lo phal lo va, a ei tur hnutchhiah chu an rawn laksak zawk ta a ni. Mi tangte chu nitinin hna rum tak tak an thawh tir a. Nikhat chu mi tang ho an inbual lai chuan Louis-a khawih an rawn tum a, Papillon chuan lo chhan vatin an insual ta riap riap mai. Guard hovin an lo hmu lo hlauh a ni. Chumi zan chuan Luisa'n Papillon-a bulah, Kan tlan chhuah vat vat a ngai. Ka nupuiin min mamawh tawh. Helai hmunah hian mi kut tuarin ka thi mai ang a lo ti a. A tuk zingah chuan tan in kawtah mi tang ho chu an lo ṭhingṭhit tir ṭhap a. Papillon ṭhianpa Julot chu rawn hruaiin tlan chhuah a tum vang chuan an kap hlum a ni. Papillon chu a ṭhianpa ruang phum bo turin an tir a. Luis nen chuan Julot-a ruang chu zawnin ramhnuaiah an kalpui. Chutih lai chuan Luis-a chau tawh lutuk chu a tlu a. Anmahni vengtu guard chuan tho nghal rawh tiin a hlap ta hrep mai. Papillon chuan a thianpa na tuar chu hmu thei lovin guard chu lungin a lo chhu tlu a. A hlauthawng chu rang takin a tlan chhe nghal. Ramhnuaiah tlan lutin lui a zuk pawh thei a. Ral lehlam a hleuh kai hnu chuan mi pakhat a va hmu. Chulai hmunah chuan an lo chang reng tawh a ni. Papillon chu tan inah an lo hruai kir leh a. Warden chuan kum hnih chhung khung hran a nih tur thu a lo hrilh. Kum hnih a awmna tur tan in pindanah chuan an khung hrang ta. Chulai hmunah chuan ei tur a hma aiin an dawng tlem tawh a. A khat tawkin guard ho kut an tuar reng bawk. Nikhat chu chaw an rawn pekna thin an hawn chuan Luis hnen atanga a dawn coconut a lo awm a. Ei tur tha hun rei tak ei tawh lo a ni bawk a, tui ti takin a ei a ni. Nitin coconut chu a dawng ta mawlh mawlh a. Warden beng a thleng ta. Warden chuan, Tunge coconut rawn pe thin che sawi rawh a ti a. Papillon chu a ngawi reng. I tawng chhuah hma chu i chaw dawn tur a chan ve zelin i dawng tawh ang tiin a kalsan. Papillon chuan ei tur tha mumal a dawn tawh loh avangin a lo cher chhe sawt hle. Nikhat chu warden in soup tui hmel tak nen coconut lo pe thintu hming sawi turin a thlem a. Papillon chuan a thianpa chu a phatsan duh bik lo. Warden thinrim chuan guard ho bulah tan in pindan thima dah turin a ti a. Hun rei tak pindan thima a awm hnu chuan a rilṭam leh beidawng chu a nunna lak tumin a inrek leh thin a. A nun hluia thil thleng tam tak te chu a ngaihtuah chhuak a. Tan in pindan thim tak chhungah chuan thil te hmu sualin mitvai ang ten a awm a. A mumal thei tawh lo va ni. Thla tam tak liam hnu chuan Papillon chu tan in pindan thim atang chuan an la chhuak a. Amah pawha kal thei tawh lovin doctor enkawl a ngai hial a ni. Damlo enkawlna hmunah a thianpa Louis chuan a rawn tlawh a. A hming a sawi chhuah loh vangin lawmthu a hrilh a. A nupuiin midang pasala a neih tawh thu a lo hrilh bawk. An pahnih chuan tlanchhuah dan tur bawk chu an ruahman dun leh a. Papillon chuan damlo enkawlna hmuna awm ve mi pakhat, mi tang ve thovin a tih duh dah thin zia chu hmuhin tlanchhuah an tum thu te chu a hrilh a. An zinga tel ve tura sawmin a lo rem ti ve nghal. A tukah chuan Luisan mi pakhat damlo enkawlna a awm ve tho chu an zinga tel ve turin Papillon nen a inhmelhriat tir a. Tlanchhuak tur ho chu an inhmukhawm ta. Luis chuan lawng neitu hnenah pawisa pek tur ka lo ngaihtuah ange a ti a. Papillon chuan an tlanchhuah huna guard hrai ruihna tur damdawi a ruk chhuah chu Luis a lo pe ve bawk. An tlanchhuah hun tur chu a lo thleng ta. Zanah warden chu guard hovin intihhlimna hun an lo nei a. Mi tangte chuan an ei leh in turte buaipuiin hna an lo thawk. Luisa'n guard ho in turah damdawi chu a lo phul ru ve bawk. Chumi zan chuan damlo enkawlna hmunah an zinga tel thar tur chu pathau lian tak hian lo khawih a tum leh a. Chutih lai chuan Luisa'n zu damdawi a phul sa chu guard ho in turin a lo pe ve mek bawk. Papiona'n a mutna khum atangin hriamhrei a la chhuak a. Pathau pa chu an vaw thlu thei hram. An damdawi chuan hna a rawn thawk tan a, guard te chu an let phung mai. Ruah rawn surin current a rawn thim zui a. Luis chu a hun takah rawn thlengin guard ho chahbi a lo ru chhuak hman a ni. Damlo enkawlna hmun atang chuan hmanhmawh takin an chhuak nghal a. An thian ho chuan Guard Tower atangin an zuang thla a. A zuan thlakna lamah Luisa'n a ke a la tin a zui. An thianpa chu kuahin ramhnuai lamah an tlan lut a. Lawng awmna an va thlen chuan lawng neitupa in silaia lo tinin pawisa ka dawn hma chu in kal thei lovang a lo ti a. Pawisa an pek hnu chuan lawngin an inkar chhuak ta. Thui tak an thlen hmain an chuanna lawngah buaina an tawk leh tlat. Lawng chhungah chuan tui a rawn lut thei a. Tui peih chhuakin an buai tlang hle. An zinga pakhat chuan kan tam lutuk a nih hi, in chhuk then a ngai ang a rawn ti a. An insual buai nasa mai. A tawpah chuan chu pa chu thatin lawng atangin an theh thla a. Chumi zan chuan lawng chu thlipui na takin rawn nuaiin tui phone karah an lawng pil loh nan an theih tawpin tui an lo peih chhuak char char a. Zingah chuan Papillon chu hmun pakhatah a lo harh hlawl a. An hawi chhuahnak chuan hmeichhe inchei mak danglam tak te chuan an lo en reng mai. An awmna hmun hre chiang turin pawnah a kal chhuak a. Sister-in lo biain Colombia-ah ka lo lawm a che, kan awmna hmunah lo kal la, lo tawngtai ve ta che a lo ti a. Chumi hnuah chuan Papillon leh Luis te chu inhmuhin Colombia hi kan chhuahsan vat a ngai a ni. Sister hovin warden kuta min pek luh hmain Papillon chuan a lo ti a. An thianpa pakhat kha chulai hmunah chuan dam takin a lo awm ve a ni. Nikhat chu Papillon-a'n police motor niawm tak an lam pana rawn tlan a hmu thut a. Rang lutuka tlan che nghalin a thiante a va hrilh. Chhuah an tum lai takin an thianpa pakhat zawk chu an lo kap hlum a. Papillon leh Louis te chu an man leh ta. Papillon chu Royal Island-ah kum nga khung hran turin an hruai kir leh a. A thianpa Louis chu Devil's Island-a tang turin an ti bawk. Papillon chu Devil's Island-a tang turin an rawn hruai a. Chulai hmun a va thlen chuan hun rei tak an tan tawh avanga rilru buai tawh te chu a va hmu hlawm a. Louis nen chuan inhmu lehin helai hmunah hian warden-in kumkhua-a min hrem turin min dah a nih hi, Louis chuan a lo ti a. Devil's Island atang hian tlanchhuak an la awm loh mai bakah tlanchhuah theih loh tluka ngaih a ni a, mi tangte pawh an veng mumal tawh lo a ni. Nikhat chu, Papillon leh Louis te chu an tanna thliar kar kham ko tlangah chuan an lo titi dun a. Papillon chuan tui phone chu enin, Zuang thla ta ila, kan dam khawchhuak thei angem? tiin a lo zawt a. Chutiang chu thil theih a nih pawh ka ring lo tiin a lo chhang. Zan khat chu Papillon-a'n an tlan chhuah theih dan tur a ngaihtuah chhuak a. Louis-a bulah tui phone nat loh laiin kan zuang thla anga kan chhuak thei em em ang a lo ti a. Coconut te chu bag lian takah khungin lawng anga hman an tum a ni. A tukah chuan Devil's Island chhuahsan turin kham chu an pan dun a. An zuanthlakna tur chu uluk takin Papillon chuan a lo thlir. Louis chuan ka lo kal ve lovang, kal rawh, helai hi ka awmna hmun tur niin ka hria, tiin an nunna thapa chhuah chu a tum tawh lova. A thianpa thuthlukna chu Papillon chuan a lo hrethiam a. A tawp nan inkuahin an inmang tha ta. Papillon chuan a chuanna tur chu a thehthla hmasa phawt a, a zuang thla ve nghal. Papillon chu dam chhuakin an thil siam chungah chuan a chuang a. Ka hlawhtling e, tiin Luis chu ring takin a han au. A tawp a tawpah chuan Papillon a zalen ta.